Bible Seminar thawnthu ropui ber a thupui palina kan thleng ta a, lo inkhawm zawng zawng te chibei ka buk nawn leh vek cheu a, online lam atanga min lo thlir tu te pawh chibei kan buk cheu a, min lo inkhawmpui zel turin kan sawm nghal che u a ni. Nizanah khan mihring siam kan nih dan kan zir a, Genesis bung khat leh bung hnih atangin zanina kan thupui tur atana ka rawn thlan chu Pathiana chawlhna tih a ni. Pathiana chawlhna tih thupui hmangin zanin chu Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Genesis bung khat leh bung hnih nizanah khan kan en tawh a, eng chungchang nge kan hmuh tih chuan Pathianin thil a siam dan chungchang kan hmu a, khawvel a siam dan te, mihring min siam dan te kan zir tawh a ni. Awle kan Bible seminar pumpui a thupui hi enge kha? Thawnthu ropui ber, aw ka hnungah awm reng a hei, fiah lutuk, thawnthu ropui ber, a thawnthu anga kan thlir thiam zel a ngai, chuvangin kha kha kan rawn sawi nawn leh zel ang, a thawnthu anga kan thlir khan Pathian chuan engmah a siam hmain hmangaihna khatin Pathian chu a lo awm tawh a, Pa Fapa Thlarau Thianghlimah hmangaihna luang liam a lo awm tawh a, chuta tang chuan Pathian chuan Khawvel te rawn siam ta, vantirhkoh te siam a, mihring te min siam ta, chumi thawnthu kal chhunzawm zel chu zainah pawh hian kan zir chhunzawm dawn ta a ni. Nizanah han kan zir tawh a, review angin han nei leh lawk ta ila, nikhatnaah khan Pathianin enge a siam kha? Aw, eng a siam a maw? Lei leh van a siam a, eng lo awm rawh se a ti. Leh ni hnihnaah enge a siam? Aw, van boruak. Hei thlalak a awm reng a, inchhang thei vek turah ka ngai a. A ni thumna eng nge siam le? Aw, khawmual lo awm rawh se tia thingkung te, thei hnah te, thei rah te Pathianin a siam a. Ni lina eng nge siam le? Ni leh thla leh arsi a siam a. Tichuan, a ni ngana eng nge siam le? Chungleng sava te leh tuia sangha tur te a siam a. A ni rukna eng nge siam le? Aw, mihring te bakah ramsa te, leia bawk vaka kal ramsa chi hrang hrang a siam a ni. Kha kha a ni rukna thleng nizanah kan zir a tihian kan chhiar chhunzawm ang. Genesis bung hnih, chang khat leh chang hniah. Tichuan lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh a ni ta a. Tin, Pathianin ni sarih niah chuan A thil siam chu a ti zova, ni sarih ni ah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a, a ti. Umm. Lei leh van chhunga awm zawng zawng ni ruk chhungin Pathianin a siam a, a ni sarihna a chawl a ti nih chu. Ni sarihna Pathianin thil siam nei belh tawh lovin a ni sarihna ni chu a chawlhna ni atan Pathianin a hmang ta tih kan hmu a ni. Ni sarihna kha Pathianin chawlh ni atan a hmang tihna a nih chu. Tuna Bible chang kan rawn chhiarah khan thil pathum kan hmuh chu, Pathian chu a chawl mai ni lovin, ni sarihna niah chuan a chawl mai ni lovin engte nge kan hmuh bawk? Mal a sawm a tichuan a serh thianghlim bawk tih kha kan hmu a ni. Tiraw? Chu chu mi tam takin Vawinia khawvela mi tam zawkin kan theihnghilh ta tlat mai a, hei hi a pawi em em mai a ni. Chuvangin kan zir hi a pawimawh em em mai a. Pathian chu eng niah pawh hian chibei buk thei vek kan ni. Engtik lai pawh chibei buk tur kan ni i ti zawk hial teh ang. Mahse Pathianin amah kan hriat rengna tur ni bik atana a lo thlan chu a ni sarihna ni kha a ni tlat mai a ni. Bible in a min zirtir danah a chiang em em mai a. Chuvangin Pathianin ni bik a thlan chu Pathian chibai buktu dik kan nih chuan a thu kan awi anga, a ni bik tura min lo dah hran sak chu kan pawm mai tur a ni dawn a ni. Entir nan Jonathan engtin nge birthday? June 6. Hei tlangval Jonathan-a hi June ni rukah a piang a. Mahse entir nan keiin, Jonathan, i pastor ka ni bawk a, i birthday hi October ni nga lawm ang ti ringawt ta ila, a lawm ang em? A hlut dan kha a dang daih a ni. Aw, June Eng ni engzah nge tih kha? Six, aw, June ni ruk. June ni ruk a piang a nia, a birthday chu a tan khan June ni ruk kha a pian ni ni vangin June ni ruk kha a hlu em em bik mai a ni. June ni ruk a birthday lawm thei reng tur kha a ni khatah pawh hian lawm ila pawi lovang, July thla pawh hian i pian ve hrim hrim avang hian lawm ila te ti daih ta ila a hlut dan kha a dang daih a ni. Hman kum khan 2016 khan ami Mizoram atanga kan Adventist thalai rual California inkhawmpuia chhim tura an rawn kal huk tum kha California an rawn thlen khan ka lo buaipui a, kei Hawaii-a volunteer a ka awm kum kha ania California program buatsaihtute zingah volunteer zing ka tel ve vang khan kan lo pui a, tikhan hotel an rawn thleng a, engkim pui an tul tul na khan kawng hrang hrangin ka theih ang ang khan ka lo pui a, thlawhna ticket Maryland lam rawn zin duh te ka lo ngaihtuah pui a, kha kha an lawm ve em em mai a, ah a nakumah Mizoramah ka han zin a rawngbawlna nei turin US atanga a let leh ho intiin US return group kha WhatsApp an siam a, kan thalai rual khan min add ve a ni US return group ah chuan chaw ei min sawm a, khitah Aizawl a rawngbawlna ka neih tumah chuan chaw ei pui ve hrim hrim che kan duh an tia, chaw min lo ei pui a ni. Chaw min ei pui nah chuan January thla a nia, Ka birthday chu October ni nga daih a nia. Mahse, January ah khan chaw ei chaw min eipuina ah khan an duh tawk lo va. E, US kan rawn zin tumah min lo buaipui nasa em mai a, kan lawmzia lantir nan chaw mai ni lovin birthday cake kan lo order a, an ti. Birthday cake an lo order a, chuan ka thlalak kha lian tawkin an print a, birthday cake ah khan ka thlalak khan lo dah a. Mahse, ka birthday ni si lo va, ka ti a, a pawi lo. I pian ve hrim hrim avangin kan lawm a ngai an tia, min lo lawmpui a ni maw? Chu a lawmawm tho a ni. Mahse, birthday lo puia birthday cake han ei leh birthday ni taka birthday cake han ei kha a hlut dan a inang lo a ni tiraw u? Kan hrethiam tiraw? Chuvangin Pathianin ni sarih Aw, nitin khan siam a nei zel a, a ni sarih ni kha chawlhna ni atan Pathianin a serh hrang a, mal a sawm a, ti thianghlim a nih chuan khami ni ngei maia Pathian chibai han buk a, han chawlh a, han serh thianghlim ve kha a hlut dan kha a danglam bik a nih chu. Tiraw? Chu chu kan hriatthiam a pawimawh em em mai a ni. Tichuan, hei hi hei English tak chuan chiastic structure an tia. Genesis bung khata Pathian hian thil a siam dan inrem dan hi awmzia lo nei em em mai a. Hei hi kan zir chiang a nih chuan hei chiastic structure tih chu lehlam A leh B tiang khan lo rem tai la lehlam leh lehlam kha a in parallel chho zel ang kha a ni. Mak em em mai chu ni khatna nia Pathianin eng nge a siam kan tih kha eng a siam a tiraw? Chuan a ni hnihna eng nge a siam kan tih kha van boruak maw tui kha then ta, van boruak a siam ta. Tichuan a ni thumna khan khawmual leh thing te maw Khawmual leh thing tih ta ila umm. Chuan mak em em mai chu tikhan one two three kan rem ta, lehlamah four five six aw aw helamah one two three lehlamah four five six a ni lina ni ngana ni rukna tikhan parallel in han dah tlang chiah ta ila. Ni khatna eng a siam a, a ni lina eng nge a siam le? Ni leh thla leh arsi chu Eng leh thim control tu tur atan ni leh thla leh arsi a siam ta. Tichuan a ni hnihna ah van a siam a, a parallel chiah chu ni ngana a lo nia. Tichuan van a siam rual khan tui kha then hran avangin van luahtu tur sava a siam a, tui luahtu tur sangha a siam bawk a. Chu Pathianin eng a siam a, eng luahtu tur A ni lihna, ni leh thla leh arsi a siam a, ni hnihna van boruak leh tui a then hrang a, chumi luahtu tur sava leh sangha a siam a, a ni thumnaah khawmual leh thing te a siam a, chumi luah khattu a luah bakah chentu tur mihring te leh ramsa te a siam ta. Chung zawng zawng rawn inbelhkhawm parallel rawn kal chho zel a tawpna sap tawk takin pinnacle an tih A lawmna ropui em em maiah chuan Pathianin thil siam tawh lovin hun a siam ta a ni sarihna chu. Chu chu engin nge a luah khah tir tak? Ama awmpuina hmangin a luah khat ta a ni. Aw, a ni ruknaah khan mihring min siam a, a ni sarih niah khan ama awmpuina nen min luah khah tir ta a ni. Chu a inrem dan ropui zia chu, chuvain kawng lehlam takah chuan Ni sarihna ni, chawlhna ni, hei sual kan la thleng pha lo aw, Pathiaina khawvela siam tan tirah. A original plan a nih chu. A ruahmanna bulah khan thil a siam tirah khan sual awm hma daih khan Pathian ruahman dan kalphungah chuan tikhan mihringte min siam rual rual khan mihringte siam bakah khawvela siam hriat rengna siamtu nih hriat rengna chhinchhiahna tur ropui em em a lawmna ni kha a ni sarihna ni ah khan Pathian a lawmna ni tan a lo ruat a nih chu. A va ropui em chu. Hei hi kei chu ka zir tam poh lah hian a ril hi ka ti tawlh tawlh mai a ni maw? Eng a siam a, luahtu tur ni leh thla leh arsi a siam a, van boruak a siam a, luahtu tur sava, tui a siam a, a luahtu tur sangha, thingkung leh khawmual a siam a, a luahtu tur ramsa leh mihring te. A ni sarihna ni ah chuan ama awmpuina in a luah khat. A va ropui em? A ropui lutuk, a hlu lutuk a ni. Nizana kan zir kha han review leh lawk ila. Mihring siam kan nih dan thil pali kan zir kha aw, han en thuak thuak ta ila, engte nge kan sawi tak kha? Zalen tura siam kan ni a, pahnihnaah mawhphurhna nei tura siam kan ni a, a pathumnaah hlim tura siam kan ni a, a palinaah Dam hrisel tura siam kan ni. Zainah hian kan belh tur tul ta chu chawl tura siam kan ni tih kan belh a ngai bawk a ni. A chhan chu Genesis bung khat bung hnih kan en chuan mihring ina a ni khat pumpui anga mihring in kan tih hmasat ber Adama leh Evi ina an tih hmasat ber chu enge tih chuan an chawl a ni. Chawlhna in a intan. Chu chu Isua tawngkam atang khan a chiang em em mai a, Marka bung hnih chang 27 hi kan vai ni chhiar rual ang ule. Tin, amah vekin an hnenah chuan, Chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Pathianin chawlhni kan siam phawt anga, hmm, a luah khattu tur mihring kan siam ange a ti lo a maw? A sawi thum awmzia chu mihring a siam hnuah mihring tan chawlhni a siam ta a ni. Chuvangin mihringin a kan tih hmasat ber chu a ni khat pumpui anga kan lawm hmasak ber chu chawlhni kha a ni tawp mai a ni. Chu Adama leh Evi khan Pathianin thil a siam lai kha an hmu hman miah lo a nih chu. In ngaihtuah ngai em? Khawvela mihring awm tawh zawng zawng pawhin Pathianin Ramsa siam lai te, ransa hrang hrang a siam lai te, khawvel a siam lai tuman an hmu lo mihringin. A piang hmasa ber Adam leh Evi te pawh khan an rawn pian meuh kha chuan, Pathian nunna pek meuh kha chuan engkim a lo siam zo tawh. Han ngaihtuah chhin lawk tai la maw? Adama kha tikhan a nun hma khan Pathianin Ama kut ngei maiin a duang ta, a hnarah nunna thaw thaw lut a, Adama chu a lo nung ta, a lo meng ta. Pathianin, Umm, Adam, i Pathian ka ni, i siamtu ka ni, a ti nghal dawn ta a ni. Adama'n eng tak ngaihtuah ang maw ti ro, a hmuh hmasat ber kha Pathian a ni sia. Pathianin a hrilh ngei tur chu, Umm, Hmangaih taka ka siam i ni a, tichuan, tawi zawngin sawi la, hmeichhia a siam bawk a, Evi siam bawk a, an pahnihin Pathian chuan a kawm ngei dawn a ni. Maw? A kawm ngei anga Pathianin a hrilh tur chu siam an nih hma a, thil hrang hrang Pathiana a lo tih tawh thawnthu kha a hrilh dawn ta a ni. Eng maw a hrilh dawn? Eu, kan va ngaithla tha lo ve. Engmaw Pathianin a hrilh? Thawnthu. Thawnthu a hrilh hmasa ber a ni Pathianin. A chan chu an hmuh turin, an hmuh lai ngeiin Pathianin thil dang kha a siam si lo va. Mihring a rawn awm tawh chuan a lo siam zo vek tawh sia, a siam zawh tawh thu kha story maw kha mi thawnthu kha mihring chu a hrilh ta a ni. An hmuh hmasat ber pawh Pathian a ni tawp ta. Chuvangin hetah hian kan hriatthiam pawimawh em em mai chu mihring ina Adama leh Evi ten, kan pi leh kan pu ten mihring aiawha an tih hmasat ber ngai ta chu Pathianin a thawnthu hrilh kha an awi a ngai. Kan hrethiam em? Enge an tih hmasat ber ngai? Pathianin a thawnthu hrilh kha an rin a, an pawm a ngai. Zalen tura siam an nih vangin An ring dawn nge ring dawn lo tih kha duh thlang thei an ni tihna a nih chu maw? A va hahdam thlak dawn em Adam leh Evi tan chuan an rawn piang ve a, engkim Pathian a lo siam fel vek tawh. Hawaii-a keimah chauha ka awm thin lai khan Pastor in tura conference in a min pek kha ka luah a, room thum a awm a, chuan keimah chauh khan ka awm thin sia, engkim ka ti ngai a ni, ninawm ve lutuk a maw, bazar ka kal a ngai a, bazar ah ka kal a. Bazar kal hi buaithlak deuh chu maw? Keini eirawng bawl thiam lo tan chuan lei tur kha a vang duh lutuk a, eng nge ka lei dawn tih kha ngaihtuah a ngai a, bazar kal a ngai a, bazar ka kal a, ka lo haw a, eirawng bawl a ngai leh a maw? Eirawng ka bawl leh a, chuan eirawng bawl thiam loh phei chuan hei Tui tih vanga ei ni lovin ei a tul avanga ei ka nihna kha a tam zawk a ni. Chumi hnuah chuan thleng ka sil leh ngai a, bazar kal, ei rawngbawl, chaw ei, thleng sil khang ringawt pawh khan a vai han belh khawm chuan darkar tel a lo awh ta a ni. Chumi hnuah chhuat ka tihfai a ngai a, vacuum a ngai a, bawlhhlawh ka paih leh ngai a, Hlim meh lo ngai a, e, thawmhnaw su ka lo ngai a, chawlhni lo nih dawnah inbuatsaih in thawmhnaw nawh a lo ngai a, intihfai a lo ngai a, tih tur hlir khan a khat a ni. Mahse, Maryland-ah Pathian khawngaihna zarah Hope Channel thawk tura sawmna kan dawng ka rawn insawn hnu chu Engmah kha ang kha ka ti ngai tawh lo nih chu. A chhan chu ka nu leh ka pa bulah ka awm leh tawh a, ka nu hian engkim hi min tihsak vek mai a, min hmangaihna avangin maw. Ka room ah hian a rawn lut a, ka thawmhnaw bal, bal bawm a ka dah kha min rawn lak sak a, min lo suk fai sak a, chawlhni hmain min lo nawh fel, min lo nawh fel sak vek a. Chuan Office ah kei ka kal dawn a, zing ka kal dawn a, breakfast tur min lo siam sak a, breakfast ka ei a, tichuan lunch tur min siam sak a, lunch ka fun a, chuan ka lo haw a, tlai chaw tur a lo siam leh diam tawh a, tlai chaw ka ei a, bazar ka kal a ngai tawh lo, chu ka tih awm chhun chu rawngbawl kha a ni tawp mai a ni, Pathian rawngbawl a hun in hun pek kha a ni ta tawp mai a ni, a nawm a nawm zia chu maw ka sawi tum chu chu engmah tih ngai lovin fel sa thlap a ni, nu bula awm man hla zia chu Adama leh Evi tan khan ngaihtuah lawk ta ila engmah an tih ngai lo. An rawn piang ve chiah Pathian lo ti fel sa vek. An ei tur a lo siam fel sa vek a thei. An awmna tur hmun a lo siam fel sa vek a. An rilru hahna tur engmah awm lovin Pathianin engkim a lo ti fel sak sa a ni. Chuvangin mihring hian Pathianin a min siam danah hian kan tangkaina engmah a awm lo nih chu. Kan tangkaina awm chhun chu a mi siam dana lungawi taka a thu awih kha a ni ta tawp mai a ni. Chu khual khual ka zin dawn te pawh hian ka nu min hmangaih zia chu maw thawmhnaw ka pack tur thleng hian min pack sak a. Hawaii a keimah chauh ka awm lai nin awm em em chu kha khan i khual zin a tam ve chuan thawmhnaw pack a lo ngai a engkim maw a buaithlak lutuk. Zin hawi la, engkim min lo tih fel sak vek a. Lo fel sa thlap. Adama leh Evi tan pawh khan engkim fel sa thlap thlap mai a ni. An tih hmasat ber chu chawlh hahdam kha a ni ta tawp mai unau teu. A va ropui em. Chu chu chawlhni hlutna chu ni maw. Chawlhni an han chawlh naah khan Pathianin a hmangaih zia leh anmahni siamtu a nih zia kha an han lawm nghal a nih chu. A va ropui em! Chu chu chipchiar takin Pathianin dan sawm Mosia hnena a rawn pek khan, thu sawm pekah khan Pathianin chawlhni chungchang fiah tak maiin a rawn sawi ta. Tihian Exodus bung 20 chang riat atang chang sawm pakhatah kan hmu thei ang. Chawlhni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpai Pathian tan chawlhni a ni e. Chu mi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo. Nang pawhin, i fapa pawhin, i fanu pawhin, i bawihpa pawhin, i bawihnu pawhin, i ran pawhin, i ina hnam dang pawhin. Ni ruk chhungin Lalpan lei leh vante tui finriat leh a chhunga awm zawng zawng te chu a siam a, tin a ni sarih ni chuan a chawl ta si a. Chuvangin Lalpan chawlhni chu mal a sawm a, a ti thianghlim ta a ni, a ti. Aw, a va ropui em! Lei leh van pumpui siamtu a nih hriat reng nan chawlhni chu lo serh hrang a nih chu. Kar tina a ni sarihna ni zel kha siamtu a nih hriat reng nan chu Pathian a lo serh hran danah chuan tute tan nge tih nangma tan a ni maw? Hnai thawk tur ni lo, i chawl hahdam tur ni, i fapa, i fanu, i chhungkua chu mai ni lovin I bawipa, i bawihnu, i chhawr, aw, i ina awm hnam dang te pawh a ti leh zel chu. Pathian ina chawlhni a lo ruahman danah chuan a zau em em mai a ni. Deuteronomy-ah ti hian kha thusawm pek ngai tho kha Pathianin a rawn pe nawn leh a, mahse hetah hian thil rawn belh a nei ta tlat mai a ni Pathianin. Deuteronomy bung nga chang 12 leh 15 hi kan chhiar ang. Lalpai Pathianin thu a pek che angin chawlhni chu thianghlim reng turin serh rawh. Chang 15, Nang pawh Aigupta ramah khan bawi i ni tawh a, Lalpa i Pathianin chuta ta chu kut chak tak leh ban phara a hruai chhuah che i ni tih hre reng rawh. Chuvang chuan a ni, Lalpa i Pathianin chawlhni serh tur thu a pek che ni, a ti. Hetah hian enge kan hmuh le? Pathian chu engvang nge chawlhni serh tura Pathianin hetah hian thu rawn pek belh tih chuan sal atanga anmahni chhan chhuaktu, chhandamtu a nih hriat reng nan a ni tel ta bawk a nih chu. Chu chawlhni serh tura Pathianin thu a pekna chu hetah Eden huanah suala mihring kan tluk hma daih a Pathianin a peknaah kha chuan siamtu nih hriat reng nan a ni. Tichuan, Salah Israel faten lo tang a, a chhandam hnuah khan, a chhan chhuah hnuah khan chhandamtu nih hriat reng nan a rawn ti tel ta bawk a nih chu. A inkalh chuang miah lo a nia, a kal kawp a ni maw? Siamtu a nihna leh chhandamtu a nihna chu a kal kawp a. Pathian chu min siamtu ni tih kan hriat rengna tur leh min chhandamtu ni tih kan hriat rengna tur atan Sabbath ni, chawlh ni chu min lo pe tihna a ni. Hei hi a hlu em em mai a, Loma Linda rei tak thawk tawh Doctor Sigve Tonstad-a hian Lehkhabu tha tak mai The Lost Meaning of the Seventh Day tih a ziak a, a turu khawp mai a, ani hi Norway mi niin ka hria, ka hriat sual loh chuan a thiam turu dan zia chu maw, Pathian thu ah PhD a nei a, chu bakah medical doctor a ni bawk. Damlo enkawl bakah Pathian thu thiam lutuk mai a nia. Chawlhni chungchang hi a zir a zir a, lehkhabu tha tak mai a ziak a, chutah a lo ziah tha ka tih deuh mai chu hetah hian ka rawn dah chhuak a. Pathian ina chawlhni a chawl tura thu a pek maw? Nang pawh i fapa, i fanu, i ina hnam dang, i ran pawh a thih kha, khang ho zawng zawng kha han zir chian khan a ropui zia chu tih Doctor Tonstad a sawi danah chuan Khatiang ang thu pek kha Israel fate hun lai kha tih hman hmanlai kha tih hun lai khan khatiang ang dan nei hnam dang pakhat mah an awm ve lo ti. Hnam dang zawng zawngah chuan top down in awp dan vek a ni. A lal lal leh thuneihna nei sang sang khan an hnuaia awm awm kha duh ang tawkin an chhawr a, sal anga inchhawrna hlir culture kha a ni. Top down culture maw chung atanga englohna in nawr kalna a nih chu. Mahse, Pathianin a chawlhni thu pek a rawn pekah chuan ran te a ti daih. I ina hnam dang te, i chhiahhlawh te, i bawipa, i bawihnu te chu sap tawng tak chuan most vulnerable Tanpui ngai ber ber ho kha Pathian chuan a ngaih pawimawh ber berah a rawn hmang a, chawlhni a chawlhnaah hian khang mi dang kha hre reng turin Pathianin a rawn ti ta a ni. Aw, chu sal te, hnam dang te, hnam dangina duatna chang pawh an hriat loh tur ran thlengin Pathianin chawlhni ah chuan chawl rawh se ti ta tlat mai a ni. Pathian ina chawlhni a ngaih pawimawh zia hi maw a van hlu em? Chu top down a ni thei tawh lo ni chu. Chuvang chuan hemi chawlhni idea hi a sap tawng takin a revolutionary em em na chhan chu, a danglam em em na chhan chu, chu pute leh salte inchhawrna culture anga khat a ni khawvel kha. Mosia hun laiah khan maw hnam dang zawng zawng kha. Mahse Pathian ina. Thupek a rawn pek dana chawlhni chungchang a rawn hrilhfiah leh danah chuan chawlhni ah chuan pu leh sal an awm thei lo, chhiahhlawh leh pu an awm thei lo. Chawlhni ah chuan mi zawng zawng kha ang khat vek an ni tihna a nih chu. Aw, a va a va hlu em! Engvang nge tih chuan siamtu chu Pathian a ni vangin kan vaia min siamtu chu Pathian a nia. Chuvangin chawlhni ah chuan President leh President lo pawh kha ang khat vek kan ni Pathian hmaah. Aw, chawlhni khan min hrut rual vek a nih chu. Tumah kha lal bik tur kan awm thei lo tihna a nih chu maw. Chawlhni hian min remind na chu pawimawh em em mai. Hei hi, hei chawlhni hian, Sabbath ni hian Pathian siamtu a nihna leh Chhandamtu a nihna a in a kal kawp zia hi kan zir chian chuan a lo ril em em mai a. Siamtu a nih hriat rengna tur a nih bakah kha Salata chhan chhuaktu che ka nih maw hriat reng nan chawlhni hi i serh tur a ni a ti bawk ta. Pathianin Adama leh Evi te kha mihring kha eng ni ah nge a siam kha, ni engzatna nge a siam kha, ni rukna a siam tiraw? Chuan Kraws a a thih ni min tlanna ni kha eng ni ah nge a thih? Ni rukna tho ni leh. Chu min siam ni leh min tlan ni pawh ni rukna ni ve ve a nia. Chuan min siam tirh khan, mihring min siam tirh khan a ni rukna mihring min siam zo chiah a, siam zo ta a tha a ti em em a, mihring chu min chawlh hahdam tir a tiraw. Hetah Calvary Cross ah Isua khen be a nihna ni pawh kha ni rukna ni ah khen be a ni a, Cross ah khan Isua kha engtin nge au kha? A kin ta a ti, zo fel ta tia min chhandamna tur a pek tura nunna hlan fel a, a tuk chiah chawlhni ah chuan thlanah a chawl a nih kha. Min siamtu a nih hriat rengna leh min chhandamtu a nih hriat rengna kha Sabbath ni ah hian a ti lang, Sabbath ni ah hian a lang chiang em em ta a nih chu. Aw, a va ropui em! Hei hi thenkhat tan thu thar nih takin tlem han en lawk ang aw, Bible atang ngeiin Luka bung 23 chang 54 atanga bung 24 chang khatna kan en chuan Isua kraws a khen beh a nih khami Isua kraws a khen beh a nihna ni kha ti hian a lo sawi a, tin chu mi ni chu inrin ni a ni a, chawlhni ni lek lek tawh si a a ti. Bible in inrin ni a tih vang khan Vawinia Mizo tena inrinni anga kan lo ngaih Saturday hi ni lo tih kha kan hriat a ngai a. Isua chu eng nia nge Kraws a khen ve ni tih chu kan hre vek a, Good Friday kan lawm vek a Kristian tam zawkin maw. Friday nia Isua thi a, Isua khen beh a nihna ni Friday kha Bible chuan inrinni a lo ti. Chuan inrinnia Kraws-ah Isua chu Friday-ah chuan khen ve a ni ta, chawlhni ni lek lek tawh a tih chuan khami ni tlai ni tlak chuan chawlhni rawn ni nghal mai tawh dawn tihna a lo ni ta. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh em em mai a ni. Tihian kan chhiar chhunzawm ang. Tin, hmeichhia Galili ram atanga a hnena lo kalte khan an zui zel a, thlan leh a ruang zalh Zia chu an hmu a, chu zirtawp ni tho la ni aw. Tin an haw leh a, englo rimtui te leh hriak rimtui te an siam a, tin chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a. Isua kha thlanah an zalh ta, a tuk chawlhni chuan thupek angin an chawl ta. Tichuan, bung 24, Luka bung 24 kan kal chuan engtin nge a lo sawi le? Ni sarih ni hmasa berah erawh chuan vartianah englo rimtui an siam te chu kengin thlanah chuan an va kal ta a ti. Kan chhiar zawm zel chuan thlan a lo ruak a, Isua a tho leh ta tih kha an hmu ta a ni. Isua thawh lehna ni Sunday ni kha Pathian thu Bible chuan ni sarih a ni hmasa ber a ti, kar khat a ni hmasa ber tih kha min lo hrilh ta a ni. Chuvangin Bible ina min zirtir dan kan en chuan zirtawp ni kha inrin ni a ni a, Isua thihna ni kha inrin ni tiin a ko a. Chuan thlana a awm ni kha chawlh ni a ni a, Sunday Isua thawh lehna ni kha kar khat a ni hmasa ber tih tur kha a lo ni ta mai a nih chu. Chuvai unaute u, siamtu a nih hriat rengna leh min chhandamtu a nih hriat rengna tur Pathianin a min lo pek chu Sabbath hi a ni. Sabbath nia kan chawlh hian chhandam kan nih nan a ni lova, chhandam kan nih tawh vang zawka chawl tur kan nih chu. Kan hrethiam em? Chhandamna hlawh chhuak turin Sabbath a serh theih loh. Engvang nge? A kin ta a thiam aw. Adama leh Evi te pawh khan Sabbath an serh hmasat berah khan Anmahniin contribute ve, anmahniin thawh ve an nei lo. An tih hmasa ber pawh chawlh a ni. Pathiana chawlhna chu mihringina kan tih hmasa ber a ni ta. Sabbath nia kan han chawlh, Sabbath ni kan serh kan tih pawh hian chhandamna hlawh chhuak turin kan serh dan turah kawng khat mah chhandam nih nan thawh theih kan nei lo. Sabbath ina min hrilh nawn lawm lawm chu Nangmah leh nangmah i inchhandam thei lo, nangmah leh nangmah i insiam thei lo a, nangmah leh nangmah i inchhandam thei lo. Chuvangin siamtu leh chhandamtu i mamawh a ni tih kha Sabbath kan ser apiang hian kan hre chhuak tur a nih chu. Aw, chu a zawh tawh, a siam zawh tawh leh a chhandam tawh hriat nan Sabbath min pe tihna a ni ta. Chuvai, Sabbath kan han serh hian chhandam hlawh chhuah tum nan a ni reng reng lo tih hi kan hriatthiam a pawimawh. Hei hi a pawimawh lutuk a, Kristian unau tam tak te pawn Sabbath kan serh kan han tih hian min hriat sual fo thin a chhan chu nangni ho chu Sabbath serhna hmanga chhandamna hlawh chhuah in tum a min ti thin a, a ni lo. Chhandam kan nih tawh vang zawk leh kan thawh chhuah theih loh vang tak alawm kan chawlh. Chawlhna ni nana thawh chhuah tumna anga kan ngai a nih chuan a inkawkal a ni maw? Chawlhna a ni, thawh chhuahna a ni lo, chawlhna a ni. Pathianah kan chawl a nih chu. Min siamtu ni tih kan pawm a, min chhandamtu ni tih kan pawm a nih chuan chumi hriat rengna chu chawlhniah kan chawl mai tur a lo nih chu. A va hlu em? Aw. Hna reng reng i thawk tur ni lo a thih kha a hlu lutuk. Vawinia phei chuan kan khawvel hi hnathawhna culture in a khat a maw? 24/7 hian kal mup mup mai a, business chawl lovin khawvel hi a tlan a, chawlhni pawh kan hre tawh lo khawvel hian. Mizote zingah pawh pawi em em chu missionary ten lo thlen tirh khan Pathian thu an hriat ang chin chin missionary hmasa ten min rawn hrilh a. Chawlhni tia missionary ten Mizote hnen an rawn ken luh hmasa ber chu Sunday a ni ta. Sunday kha chawlhni angin Mizoten kan lo serh thin a. Uluk em emin kan lo serh thin. Aw. Mahse tun hnuah a chawlhni dik zawk chu Sunday ni loin Sabbath zawk a ni tih thuchah a rawn thlen hnuah e a dik zawk chu i ser ang u ti lovin Kristian tam takin a eng ni pawh ser ila pawi lo kan ti ta daih a. Aw. A then phei chuan dan zawm a ngai tawh lo ti zawngin kan sawi lut daih a. Sabbath dik zawk lo thlen hma zawnga dan zawm a ngai, dan zawm a ngai a tia kan pastor hmasa ho te pawna an lo ziah fo thin na kha vawinia rawngbawltu tam tak pawn kan sawi ngam loh phah ta a ni. Sabbath kan pawm lohna hian pawi em em mai a ni. Chumi hriat sualna chu tam takin Sabbath chu Israel ho tan chauh ni lovem ni tia zawhna an neih thinna hi a ni bawk a. Juda ho tan chauh tia ngaihdan te awm ta. Mahse unaute u, Sabbath bul tanna chu Bible thawnthu hmanga kan en chuan sual awm hma daih, suala kan tluk hma daih Pathian thil a siam tirh Eden huanah khan Sabbath Pathian chawlhni a chawlhna chu mihringte hnenah khan thil pek angin min lo pe daih tawh a nih chu. Eden huana Pathianin Min lo pek. Suala he he khawvel suala kan tluk hma, kan pi leh kan pute suala an tluk hma, Pathian ina Eden huana min lo pek thil pek pahnih chiang em em mai Genesis bung khat leh bung hnih a lang chu nupa inneihna leh chawlhni hi a ni. Vawiinnia khawvel ten, khawvel mi ten a tumah hian nupa inneihna chu Juda ho tan chauh kan ti ngai lo. Tiraw? Nupa inneihna chu mi zawng zawng tan alawm kan tia. Eng kohhran pawh hian nupa an kut suiin, pastor ten, rawngbawltu ten kut an suiin, Bible chang an chhiar tam tak zinga mi chu khawi mi nge ti chuan Genesis bung hnia mi khan va chhiar leh tho tho zel. Pathianin nupa a siamna thu kha maw? Engvang nge nupa a Pathianin a siamna inneihna hi Juda ho tan chauh kan ti lova, mi zawng zawng tan kan ti a. Khami hun veka lo pek a chawlh ni kha Juda ho tan chauh kan ti leh daih. A dik thei lo a ni. Hnam awm hma daih a Pathianin a a lo pek tawh a nia. Chu bakah Isua sawi kha a chiang lutuk. Chawlhni hi tu tan a siam nge tih? Mihring tana siam a ni a tih kha maw? A chiang lutuk a ni. Heta Bible chang ka rawn dah tawh kha nia, Marka bung hnih chang 27 ah Isua sawi kha, Chawlhni hi mihring tana siam a ni a ti. Juda ho tana siam a ni a ti lo. Mihring tana siam a ni a ti. Mihring i nih chuan i chawlhna ni atan, siamtu a nih hriat rengna leh chhandamtu a nih hriat rengna atan chawlhni hi Pathianin a present che a ni tih kha I pawm a ngai a nih chu a hlu lutuk maw? Chu kan sawi tawh kha chhandamna hlawh chhuah nan a ni lo, chhandam kan nih tawh hriat reng nan a ni zawk. A ropui lutuk, thil pek ropui lutuk tak mai a ni. Chuvangin tun hnuah chuan Sabbath chawlhna te chu Juda ho tan chauh alawm an tih chuan inneih pawh kha Juda ho tan chauh an tih ngai tihna a ni. Aw, Bible anga kan kal dawn chuan hmanzana Mizo tawng dik tak min zirtir an kan sawi nge aw, Bible ngawr ngawr a kan kal dawn chuan, Bible ngawr ngawr a kan kal dawn chuan inneihna hi mi zawng zawng tan a ni ang chiahin chawlhni thil pek pawh kha mi zawng zawng tan Eden huanah tho khan Pathianin mihringte min pe a nih chu. A va hlu em! Isaia bung 50 parukah hian chiang takin a lo sawi leh a, Pathianin Juda ho tan chauh a nih loh zia ti hian Pathianin a lo sawi a. Ram dang mite pawh a ti chu, Juda hnam lo pawh ram dang mite pawh chawlhni bawhchhe lova serh thin leh ka thuthlung pawm tlat apiang Lalpa rawngbâwl tur leh Lalpa hming ngaina tur leh a chhiahhlawhah te awm tura Lalpa zawm apiang te chu anni ngei chu ka tlang thianghlimah chuan ka hruai ang a, ka tawngtaina inah ka ti hlim ang. Ka in chu mi tinreng tan tawngtaina in an ti dawn si a, a ti. Chu ram dang mi pawh, hnam dang mi pawh chawlhni Lalpa rawn zawm a, chawlhni chawl chawlhni serh duh apiang kha chu chu mite ngei chu ka tlang thianghlim a awm tur chu a ni, a ti. Hnam dang mi pawh chhiar tel vek a ni. Helaia zawlnei Isaia lo ziah hi Hei, ti hian han en lawk ta ila, kan Bible thawnthu angin kan kan lawk ang a maw? Zawlnei Isaia kha khawi hun laiah hian nge awm ang? Messia lo kal hnu nge Messia lo kal hma Isaia kha? Aw, Messia chhandamtu lo kal hma tiraw? Chhandamtu lo kal hma thuthlung hun lai kan ti mai ang. Aw, Pathiana thuthlung hrang hrang a rawn pek a, khami hun lai tangin zawlnei Isaia khan a lo sawi lawk a chu. Inlarna ang deuh hlakin vision a lo sawi lawk chu chawlhni, aw, chawlhni hi mi zawng zawng tan a nih zia, ram dang mite pawh a lo tia, Jentail mite pawh an thiang chu hei a Bible tawngkam tak chuan Jentail mite tan a ti ta, hetah Isua lo kal ta, Isua lo kal hnuah Kohhran a lo ding ta, rawngbawlin zirtirte khan kal kual ta, a bik takin Tirhkoh Paula ten rawngbawla an vah kualnaah He zawlnei Isaia lo hrilh lawkna kha a ti thleng famkimtute zingah an rawn tel ta a ni. Hei kan hriatthiam a pawimawhna chhan chu mi tam takin a Isua a thi a thawh leh hnuah zirtirte chuan Sunday lawm an serh daih an ti a. Sunday an la serh lo. Tirhkote bung 70 chang khat leh chang hnih kan en ang. Thessalonika khua an thleng ta a, chutah chuan Juda te inkhawmna in a awm a, tin Paula chu a dan pangaiin an hnenah a lut a, chawlhni vawi thum Pathian lehkha thu atangin khun taka chhutpuiin a ti chu. Juda ho inkhawmnaah chuan a kal ngei mai chawlhniah, Sabbath niah. Aw, nia, Paula te chu Juda mi nia! Chuvangin Sabbath a serh te chu awm alawm kan ti pawh a ni maithei, mahse, Tirhkohte bung 13 ah han kal leh chiah ila khatiang chiah in chawlh nia biakinn a thu a sawi thu maw? Tirhkohte bung 13 chang 42 engtin nge kan hmuh? Tin an chhuah in a ti, synagogue atangin maw? Synagogue atang an chhuah in chawlh ni leh ah chung thu chu sawi leh turin an ngen a a ti. Heta a thu ngen tute hi Mizo lehlin, Mizo tawng an lo lehlin ah hian an ngen a ti ringawt a, a ngen tute hi a ziak tel lova pawi ka ti khawp mai a. New King James Version, English Bible ah chuan engtin nge a lo ziah tih chuan, Juda mite synagogue atangin an chhuah hnuah chuan Tirhkoh Paula te Sabbath leh pekah kan hnenah thu lo sawi leh rawh u tia lo ngentute kha tute nge chuan Jentail ho an ni a ti kalh mai a nih chu. Chu chumi awmzia chu Juda ho inkhawmna hmun kha chu ni ngei mai, chawlhnia Sabbath ni piang an lo inkhawmna thinah khan chutah chuan Jentail ho pawh kha an lo inkhawm ve a nih chu. Jentail ho khan Tirhkoh Paula te hnenah chuan an ngen a, Sabbath leh pekah, the next Sabbath ti maw? Jentail ho chuan, Juda ni lo ho chuan, Sabbath leh pekah pawh khawngaih takin he Isua chanchin hi min rawn hrilh rawh u, an ti a nih chu. A ngentute hi hnam dang daih an ni. Chuvangin, Juda ho chauhin Sabbath an serh tih kha a dik lo tih a chiang em em mai a, Zentel ho pawh khan Sabbath ni ah khan Pathian thu zir zel turin lo pungkhawm ve a ni tih kha a ti chiang em em mai a ni. Tichuan, chang 44 ah tin chawlhni leh ah chuan a khua thawhin Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm a tih chu a Zentel leh Juda ho khan rawn inpawlh ta nuaih mai a nih chu. Chuvai unaute u thuthlung thar kohhran hmasa pawh khan Chawlhni kha Juda ho tan chauh ti lovin Zentel te pawh, hnam dang te pawh, ram dang mi te pawh khan an lo serh ho vek tih kha Bible atanga chiang em em mai a. Chu chu ka rawn sawi na chhan chu kha hetah Messia lo kal hma, hetah Eden huan atang tawhin i tan teh ang, thil siam Eden huan atang tawhin chawlhni chu an lo serh zel ta, an lo serh zel a. Zawlnei Isaiah a lo sawi lawk a, ram dang mi te pawh Pathian chawlhni serh duh a Pathian rawn zawm duh piang chu rawn kal rawh se tih hrilh lawkna ang khan Isua lo kal a, a thi a, tho leh a vana a lawn hnuah Kohhran a lo ding a, zirtirten rawng an bawlnaah khan hetah enge kan hmuh tak le? Zawlnei Isaiah a lo sawi lawk, Zentel ho, hnam dang ho pawhin chawlhni an la serh dawn a ti ang chiah khan hnam dang ho pawh khan Tirhkoh Paul te hnenah chuan chawlhni leh a Sabbath leh a Pathian thu min zirtir rawh tiin Pathian thu rawn zawmin An rawn hrilh lawkna an rawn ti thleng famkim tihna a nih chu. Isaia hrilh lawkna kha tirhkoh te buah a thleng famkimna kan hmu a ni. Aw. A nih leh Isua khan a ser em? Isua ngei pawh khan a ser a ni. Luka bungli chang 16 ah chiang takin a lo sawi a, tin a seilenna khua Nazareth chu lo thlen a, a lo thleng a, tin chawlhni a a tih dan pangngaiin a ti. Aw, inkhawmna ah inah a lut a chhiar turin a ding a ti. Chawlhni apiangin a tih dan pangngaiin Sabbath ni apiangin Isua pawh kha Pathian thu chhiar turin inkhawmna inah a kal a tihna a nih chu. Hei bakah he thu ti chiang em em mai, chawlhni hi ringtute tan a nih zia thuthlung thar kohhranah khan an serh chhunzawm zel zia ti chiang em em tu chu Mathaia bung 24 chang 20 hi a ni a. Isuan Jerusalem tihchhiat a nih tur hun chungchang kha a sawi lawk a. Jerusalem tihchhiat a nih hunah chuan tlanbo vek turin a ti a ni. Chumi a hrilh lawknaah khan engtin nge a lo hrilh lawk kha? Mathaia bung 24 chang 20 ah Isuan, Tin, in tlanbo hun tur chu thlasik-ah emaw, Chawlhni ah emaw a thlen loh nan tawngtai rawh u tih maw? In tlanbo hun tur kha thlasik a tlanbo tul chuan a vawt dawn lutuk. Chu bakah chawlhni ah Sabbath ni ah in tlanbo a tul dawn chuan a tha dawn lova, chawlhni ah chuan chawl turin ni si a. Chuvangin chawlhni ah in tlanbo a tul loh nan thlasik a in tlanbo a tul loh nan tawngtai rawh u a ti. Isuan hrilh lawkna nen a hrilh lawk a, a hmu lawk vek. Jerusalem tihchhiat a nih tak chu engtik kumah nge? AD 70 ah daih a ni. Isua vana lawn hnu kum 40 dawn hnuah pawh a hnungzuituten Sabbath ni chawlhni an la serh zel dawn tih kha Isua'n chiang taka a hriat avangin hetah hian a lo hrilh lawk a ni maw? An tlanchhiat ni tur kha chawlhni a thlen loh nan. Chuvangin ringtu hmasa te Isua khawvela lo kal pawn amah pawn chawlhni Sabbath ni a serh a, Sunday chawlhni anga serhna a awm ngai lova. Ringtu hmasa te zawng zawng pawhin Kristian hmasa zawng zawng pawhin Zentel te pawhin Sabbath ni ah khan Pathian chibai bukin an rawn inkhawm zel ta, chu chu a kalphung a ni zel ta. Jerusalem tihchhiat a nih hunah pawh khan Sabbath ni an la serh zel tih kha Isua tawngkam atang khan a chiang em em mai ta a ni. Chu chu a kalphung a ni ta. Chu bakah Zawlnei Isaia'n hrilh lawkna dang a lo la nei bawk. Isaia bung 66 chang 22 leh hnih thumah engtin nge a lo sawi le? Van thar te leh lei thar kal a siam tur chu ka hma a awm reng dawn angin, in thlah te leh in hming chu a awm reng bawk dawn a ni, Lalpan a ti, a ti. Lalpan engmaw a sawi? Van thar leh lei thar ka siam dawn a ti nih chu. Chumi hunah chuan ti hian a sawi. Tin, heti hi a ni anga, thla thar atanga thla thar dang thlengin, Chawlhni atanga chawlhni dang thlengin mi zawng zawng ka hmaah chibai mi buk turin an lo kal zut zut ang, Lalpan a ti, a ti. Juda ho chauh chawlhni atang chawlhni dang an lo kal dawn a ti lo. Mi zawng zawng lei thar, van thar Pathian a siam thar hunah pawh a tlante zawng zawng chuan thla thar apiangin, Sabbath ni apiangin, chawlhni apiangin Pathian chibai buk turin kan pungkhawm dawn tih kha hrilh lawkna in min lo pe a ni. Chu, hetah suala mihring kan tluk hmain thil siamna Eden huanah Pathianin chawlhni min lo pe a. Hetah a siam thar leh hunah pawh chawlhniah Pathian chibai kan la buk zel dawn tih min lo hrilh a. Chu chu hetah siam tir atanga siam thar lehna hun inkar thlengin chawlhni chu Pathianin a a plan dan, a ruahman danah chuan chawlhni chu a pelh sawlh a awm tur a ni miah lo tihna a ni. A inzawm a nih chu maw? Hetah siam tir atanga siam thar leh thlengin. Mahse, engati nge Sabbath ni lovin Kristian tam takin Sunday hi kan lo serh tlak tlat le? Hei hi history kan en chuan a chiang ta em em mai a. Kristian history kan en chuan kum zabi pakhatna tawp lam a lo hnai a, zawi zawiin Juda leh Juda ho Isua ring kha an a tlem zawk an ni ta. Isua ring lo Juda ho kan ti ang chu maw? Isua ring duh lo, Isua kha Messiah anga pawm duh lo Juda ho leh Jentail Kristian a rawn inpe ho kha An inkarah khan intihthiam lohna, inhmuh thiam lohna kha a lo awm tam tawlh tawlh ta zawi zawiin Kristian rawn ni tam tak khan Juda an nihna kha an duh lo tawlh tawlh ta a ni. Zawi zawiin Juda ho hlat duhna kha a lo tam tawlh tawlh a. Pawi em em chu chutah chuan Greek culture, Greek ngaihdan, Greek philosophy kha Kristian kohhranah chuan a rawn lut tam tawlh tawlh ta. Hei Juda foundation kan tih ang chu maw hemi Bible foundation Juda ho hnen atanga an dawna kha paih vek duhin tam tak kha chuan tikhan an tlansan an tlansan an tlansan a Greek idea kha kan la lut tam tawlh tawlh a zawi zawiin Sabbath ngainat lohna kha Kristian te rilruah khan a lo tam tawlh tawlh, a lo tam tawlh tawlh a. Chuan chu bakah a Isua thawh lehna ni pawh Sunday ni a lawm ti a, Sunday chawimawina kha zawi zawiin a lo awm chho ta. Tichuan, tichiang em em ta chu Constantine-a, Emperor a rawn ni ta, Rom lal ber a rawn nih tak hnuah khan Constantine-a khan thu a chhuah ta. AD 321 ah khan A ram chhunga mi zawng zawng Sunday ni a chawl vek turin thupek a chhuah ta tawp mai a ni. Engvang nge tih chuan a thupeka a chhuah danah chuan ni biakna ni on the venerable day of the sun a ti maw? Ni Pathian anga an biak thinna ni Sunday kha chawlhna ni atan a ramah a puang ta tawp ta. A hnu rei lo teah Kristian Kohhran Kal zel pawh chuan kalsualna ropui tak rawn rap chhovin pawi em em mai chu Laodikei khua inkhawmpuiah AD 325 thupek an lo chhuah ve ta Kohhran pawh chuan Juda te anga Sabbath serh tawh lovin Sunday ni hi Lalpa ni anga serh tawh zawk tur a ni tiin Kohhran chuan Rom Kohhran chuan thupek an lo chhuah ve ta. Ti hian chiang em em maiin anmahni lehkhabu ngei, Roman Catholic Kohhran lehkhabu ngeia kan hmu thei a, Catechism lehkhabu ah nia. Why do we observe Sunday instead of Sabbath? Engvang nge Sabbath serh lova Sunday kan serh zawk le tih zawhna a awm a. A chhanna chuan, Because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday tiin lo chhang kuau mai a ni. Engvang nge Sabbath ni serh lova Sunday kan serh tih chuan Catholic Kohhranin Sabbath ni thianghlimna kha Sunday nia kan sawn a ni, an ti ta tawp mai a nih chu. Mahse Bible atangin thupek a awm lo, mihring thupek a ni. A pawi lutuk ta chu chu hun a lo liam zel, lo liam zel a kum zabi tam tak a lo liam, a lo liam, a lo liam takah chuan Kristian tam zawk ten kan lo hre ta lova chawlhni dik zawk pawh. Aw. Chawlhni dik lo zawk kha chawlhni angah ngaiin Kristian tam zawk ten Sunday ni kha Pathian chawlhni angah ngaiin tam takin a chawlhni dik zawk Sabbath ni kha kan lo bawhchhe ta thin a nih chu. Amah chu unaute u hetah hian Pathian khawngaihna ril tak mai chu kan hriat lohnaah chuan Pathianin min ngaidam a ni. Mahse a thu hria piang chu a thu zawm turin min sawm thung si. Heng thu kan han sawi hian Kohhran tinah Pathian mite an awm vek tih kan hriat a ngai a. Presbyterian Kohhranah te, Baptist Kohhranah te, Roman Catholic Kohhranah te, UPC ah te pawh ni se, Kohhran tinah Pathian duh tak tak an awm vek a ni. Pathian hmangaihtu dik tak an awm vek. Chung mite chuan heng Pathian thu kan sawi te hi an lo ngaihthlakin, Pathian duh tak tak apiang chuan Bible an lo keu ve a, Bible atangin a ni tak tak em tih kha an lo zir ta thin a. Chu chu a zir chiang apiangin an hmu ta zel, an hmu ta zel a ni, Pathian thu dik chu maw. Unaute u, kan sawi tawngin chhandam nih nan a ni lova, chhandam nih. Chhandam kan nih tawhna hriatna tur chhinchhiahna a ni zawk tlat mai a ni. Malsawmna a ni zawk a ni tih kan hriatthiam a ngai. Zawlnei Isaia bung 58 chang 33 leh 40 ah engtin nge a lo sawi le? Chawlhni serh dan tur heti lampang hian kan thu tawp lam kan hnaih ang aw. Chawlhni serh dan tur a chawlhni dik zawk leh dik zawk lo kha chu dah tha lawk ta ila a chawlhni serh dan tur chungchang kan kai ang ti hian a lo sawi Pathianin. Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlim a, i duhzawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawm awm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu zah awm i ti a, mahni kawng zawh, mahni kawng zawng lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a, leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakopa ro chun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni, a lo ti. Malsawmna nih chu maw? A va mak em! Chawlhni bawhchhiat lova Pathian ni thianghlim chu lawmawm i tih a, a ti chu. A lawmawm ti zawnga celebrate tur kan ni, lawm tur kan ni. Chawlhni lo thlen apiang hian phur rit a ni tur ni lo. Chawlhni chu lawmawm kan tih chuan Pathian i chungah lo lawm ang a ti lo. Lalpa chungah i lawm ang a ti zawk. Keimahni kan hlimna tur, kan lawmna tur zawk a nih chu. Aw. Tihian rawn khaikhawm dawn ta ila, chawlhni serh dan tur kawng thumin tihian rawn sawi thuak thuak ang aw. Pathian thu tang kan hmuh danah chuan Sabbath serh dan tur, chawlhni serh dan tur chu number one, Pathian thu pekah chuan chawl rawh, stop a ni tawp mai ni, stop in the name of God, Pathian hmingin chawl rawh, i hna chawlhsan rawh. Bible chhiar dan chuan tlai lam a awm a, zing lam a awm a ti zel ta ni a chhiar danah. Tlai lam a lo awm a tih chuan tlai intanna ni leh thla Pathianin a dah a, chhun leh zan a thenna chu ni leh thla atangin ni ta. Ni a lo tlak chuan Tikhan zan a lo nia, tlai a lo nia, zan a lo inṭan angin ni a tlak rual hian ni thar a lo inṭan tihna a ni ta. Chawlhni chu a ni rukna tlai ni tlak chu zirtawp tlai ni tlak apiang hian chawlhni a inṭan tihna a ni ta. A ni sarihna Sabbath ni tlai ni tlak apiangin Sabbath a lo tawp a, kar thar a lo inṭan leh ta tihna a ni. Chuvangin zirtawp tlai ni tlak aṭanga Sabbath tlai ni tlak inkar kha Lalpa Pathian tan chawlh ni a nia. Min siamtu nih hriat rengna leh min chhandamtu nih a nihna hriat rengna a nih vain kan chawl tur a ni tawp mai a nih chu. Aw, chawl hahdam turin min ti. Chuan nangmah chauh ni lovin i fapa, i fanu, i bawipa, i bawihnu a tia. Midang pawh chawlh hahdam tir rawh a tihna a ni. Pathian chibai kan bukna tur a ni bawk a pathumna. Zawhna, zawhna a awm thin. A nih leh chawlhnia Thil lei hi a thiang em? tih zawhna te awm thin a, chawlhnia thil lei. Han ngaihtuah ta ila, chawlhnia sumdawnga thil kan lei chuan pakhatnaah chuan kan chawl lo tihna a ni phawt a, ni danga kan tih theih reng chawlhnia kan tih chuan. Chu bakah thil kan lei a, thil kan sumdawnna te kan tel chuan midang kha hna kan thawh tir zel tihna a lo nia. Mi dang chawl tir tura min tihna thupek kha awm tel avangin chawlhni-ah chuan thil lei loh tur, sumdawn loh tur tihna a ni. Tam tak chuan restaurant-ah te chaw kan ei leh ringawt thin a chawlhni-ah, Sabbath ni-ah. Sabbath ni-ah chuan restaurant-ah te chawlhni, chawlhni-ah chuan chaw dawrah te va ei loh tur. Aw. Inah mahni theih ang tawkin, tui takin, simple takin a ei theih mai a ni. Chawlhnia chaw dawra kan va ei khan sumdawnna va inhmang kan nih bakah, sum kan va hman ral bakah midang thawk ve zel turin kan va ti tihna a nia. Chawlhni thupek nena inmil lo. Chuvang chuan Pathian thupek nena inmil thei ang ber turin chawlhniah hi chuan Pathian tan leh kan chhungkaw tan kan lo hrisel a, kan lo dam zawk nan kan dah hrang tur a nih chu. Aw, chu chu kan vai tan a ni. Hemi zawmtute hi Pathian malsawmna dawngtu an ni zel tih hi kan hriatthiam a ngai. Phurrit a ni lo. Nikum hmasa lawk khan Netflix-ah documentary thar a lo chhuak a, a en tawhin awm em? He Netflix documentary hi tha em em mai a, Live to 100, Secrets of the Blue Zones tih a lo chhuak a ni. Kum za dam thlen i duh chuan aw, kum za dam thlen dan tih documentary a rawn chhuak a. He researcher, research tu hian khawvel hmun hrang hranga mi dam rei ber te leh mi hrisel ber ber te a va chhui a, A va zawng a, kum za, kum za dam mai ni lovin kum za hrisel taka dam te a zawng kual a ni. Khawvel hmun hrang hrangah a zawng kual a. Tikhan Japan ramah te hmu a, hetah ram hrang hrangah a hmu kual a. Chung zinga a hmuh danglam bik em em te chu tute nge tih chuan Loma Linda, California-a Seventh-day Adventist ho khan ni ti ta tlat mai ni a research hmuh danah. Danglam em em bik chu Loma Linda Seventh-day Adventist te chu tute nge an nih tih kha va chhui ta. Chung ho chu multi-ethnic hnam hrang hrang inpawlh awmkhawm an nia. Tichuan. Vegetarian an nia kha Eden huan diet maw Eden huana Pathian a siam tir a chaw tura min lo pek ang thlap thlap ei te an nia tichuan Sabbath ni apianga chawla an hna chawlh sana Sabbath ni apianga Pathian chibai buka chhungkua te inhmukhawm a hlim taka chawlhna ni tana hmang thin te khan lo nia chung ho chuan han zir han zir chuan American mitlangpui aiin Seventh Day Adventist Loma Linda awmte hi kum sawmin an dam rei bik tih kha chiang takin research ah chuan rawn hmu ta a ni. Kum sawmin an dam rei ta zel an hrisel bik bawk a nih chu. Chu nizana kan zirah khan Pathiana min siam dan hriselna chungchang te kan zir a, zaninah chawl hahdam tura Pathianin a kan tana thil thlawn pek Present tha em em mai, malsawmna ni atana a lo dah hran chawlhni chungchang kan zir leh a, a zawmtute chu hei hrisel ber ber leh hlim ber ber an nih chian zia chiang takin khawvel pawh kan hmu a, Netflix ah meuh pawh documentary ah chiang takin a rawn tarlang tawh a ni. Hei hi Pathian malsawmna a nih zia a ti chiang em em mai a ni. Unaute u, chawlh kan mamawh a, Isuan ti hian min lo sawm a tawp ber nan he Bible chang hi chhiar ang aw. Mathaia bung 11 chang 28 leh hnih kua Isuan engtin nge a lo sawi le i chhiar rual vek ang u. Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilrua inngaitlawm tak ka nih hi, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang, min ti. Kan rilru, kan taksa, kan thlarau chawlhna kan mamawh a, chu chu Isuan min sawm a. Nangmahni siamtu cheu ka nih bakah tlantu cheu ka nia. Ka hnenah lo kal ro, lo chawl rawh u min ti a ni. Isua hnena kan chawlh chuan hahdamna kan hmu ang, kan thlarau tan hahdamna kan hmu ang. Hei hi Isua sawi hun lai khan a sawina kha a tangkai leh zualna chhan chu Juda ho tam tak khan Farisaite zirtirna kalphungah Bible a awm lo Sabbath serh dan tur dan te sep kha an lo siam belh teuh a, Sabbath ni kha phurrit an lo chantir tawh a ni. Mahse Isua chuan kha kha ni lovin, Bible a awm lo dan te sep Sabbath ni phurrit an lo chantir kha hnawlin Sabbath serh dan tur dik tak kha a rawn zirtir a. Sabbath serh dan tur dik tak chu hmasa berah chuan Isua rin tur a ni a, Isua rina a chawlh hahdamna tura min pek a, chawl hahdam tur kan nih chu. A chhan chu kan sawi tawh ang khan Adama khan chawlhni a serh dawn khan Adama leh Evi ten chawlhni an serh dawn khan A hmasa berah eng nge an tih ngai kan tih kha? An mit an meng chiah Pathianin a thawnthu a lo hrilh a, Nangmahni siamtu cheu ka ni, he khawvel hi ka siam a ni tih thawnthu kha a lo hrilh a, an tih hmasat ber ngai chu eng nge? Pathian khan rin phawt a ngai a ni, chawlhni an serh hmain maw? Chutiang chiah chuan keini pawhin chawlhni kan serh dawn tak tak chuan Pathian kan rin phawt a ngai, Isua kan rin phawt a ngai, Isua ring lova chawlhni serh khan awmzia a awm lo. Isua hi min chhandamtu leh min tlantu a ni a, he chawlhni darkarah hian hna thawk lo pawh ni ila, Pathianin ka mamawh tawk chu min pe dawn tho tho tih kha kan rin ngam a ngai a nih chu. Chu chu kan rin ngam chuan a dam ang chiah khan rilru hahna tur nei lovin chawlh kha kan ti hmasa phawt tur a lo ni ta. Tichuan chu bakah chawlhni serh tha tur chuan inbuatsaih that a ngai a, inrin ni tia Bible-in lo koh angin Zirtawpnia inbuatsaih lawkin kan inbuatsaih theihna zawn zawnah kan inbuatsaih tur a nih chu. Awle, thawnthu ropui ber Bible Seminar a thupui palina chu tikhan kan han zir ho ta a, Pathianin khawvela siam dan leh khawvela siam tira mihringte min siam dan leh mihringte hnena thil min pek chawlhni chungchang zaninah kan zir ta a. Khang kan zirte kha kan hriatthiam ka beisei a. Zan dangah a thawnthu kan zir chhunzawm zel dawn a, chuvangin ngun taka zan dangah pawh lo zir zel turin kan insawm nghal a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.